Mizorama kan sava te hi October thla bawr chho vel atanga a kum leh February thla thleng vel hian rah tlan chi hrang hrang ah ngan bawm te, par tlan kan tih ang chi te, far tuah te, tlai zawng te ah chi hrang hrang khatiang chawm zil tih te pawh a ni ang chu. Khang ang chi te kha Theih tawpin an han intlan puar a, tichuan taksa pawh hi heti hun lai thlasik bawr chhoah hi chuanin a thau deuh tat thin a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan a kum leh lawkah February, March thla bawr chho vela no chawm leh mai tur an nih dawn avangin chutih hunah chuan an note tan an theihna zawng zawng an sen leh dawn avangin chaw pawh ei mumal lova an fate tanah An inpekna hun kha a nih leh dawn tawh avangin anmahni an lo inchhek khawl ve thin a, an lo in ei thau thin a ni. Tichuan, tun hunah hianin sava ten no an neih hun te kan lo thleng leh ta a. Chuvang chuan sava thlalak chi hrang hrang ka lo lak ve tawh te han thlir ho mai mai pahin nungcha te chunga ngil neih a tul zia te, hetih hun lai chuan humhalh an tul bik zia te han ngaihtuah ho mai mai langin a tha in kan hria a, he mi hi kan buatsaih a ni. Kan sawi tak angin January, February thla chho vel bawrah hian Nupa an han inzawng a, an han inrim a, an han inchhai chho tan a, tichuan chi an lo inthlah ta a, tichuan no an lo pai a, tui an lo pai a, an han tui ta a, no an lo awp chho ve tan ta a ni March thla bawr vel atangin. Tichuan February thla chawhnu lam bawr vel atangin an bu chhehna tur te an han zawng a, Tikhan rim takin a han thawk a, hmun him nia an ngaih hmunah an han chhep chho ta a, an bu tur te an la khawm a, rim takin hna an thawk chho tan ta a ni. Tichuan a lo tui ta a, no an lo awp chho tan ta a. Heti hun lai hi kan hriat reng atana pawimawh chu khuarel chhiatna chi hrang hrang thlipui te, Ruahpui van awn te, kang mei te a chhuah chur chur hun lai a ni a, chung chuan an no te hi eng emaw zat a tih ri ral sak thin a, za tam tak chung avang chuan ah puitling zo lovin an awm thin a ni. Tin chu mai piah lamah chuan anmahni Tana ral hlauhawm, an tui lo hip sak tumtu, an note te lo ei sak tumtu khatiang kha an awm ve reng bawk a, chungte chuan eng emaw zat an ei ri ral sak bawk a. Chutiang chuan ramhnuai nuna hi an nun khawchhuahna tur kawnga hi a harsa ve em em mai thin a, chung chu kan ngaihtuah thleng phak thin em aw tih hi ka rilruah chuanin a awm reng thin a ni. Chutih hun lai mek chuan Keimahni thil siamte zinga chungnung ber, a mihringa te ber mai insum hlei thei lova sava veh te, sava kah te kan lo la ching a nih phei chuan an tan nun a harsa lutuk a, mang mai loh kha chu hmabak a awm lo a ni. Hei tunlaiah phei chuan silai air rifle leh air gun tha tak tak scope vuah te lo chhuak ta a, chungte hmang chuan ni khatah za tam tak te an kap thin a. Khangte kan chim thei lo a nih phei kha chuan an tan nun kha harsa lutuk a, mang mai hi an tan hlauhthawn awm em em a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh a ni. Chuvang chuan hetih hun chhunga hi chu March thla atanga August thla thleng vel inkara hi chu nungcha te chunga sava te chunga ngilneihna zah ngaihna kan lantir lehzual hun a ni tih hi hria ila, eng hun mah hi Sava kah hun emaw, ah veh hun emaw a awm chuang hauh lo va, amaherawh chu insum thei ngang lo te tanah pawh heti hun chhungah hi chuan an chungah ngilneihna, zahngaihna lantir hram hram turin an han insawm thar leh duh a, an tan nun khawchhuah a har ve em em a ni. Tin heti hun lai hian an theihna zawng zawng an naute te tanah an hmang thin a. Anmahni ei phal lovin an fate tan an hlan a, an ei tur hmuh zawng zawng te pawh an pe a, anmahni pawh hi an cher phah ve rawih thin a ni. Chutiang taka rim leh hah taka hna an thawhna dinhmuna te chu ngaihtuah thiam pui chungin sap ho ten shoot with a camera not with a gun an tih ang deuh khanin kan nungcha te hi silai nen ni lovin camera nen thlalakna nen veh tawh zawk ila tih te hi a tha a. Tin, no an chawm hun laiah hi chuan Camera nena veh pawh hi anmahni ti chi ai lo thei ang ber tura tih hram hram tur a ni a. A no awp lai kan hmu a ni te phei chuan chungte pawh chu kal chila lawn chila an thla lak chilh te chin hauh loh tur a ni a. An chungah hian ngil nehna kawng chi tin rengin kan lantir tur a ni a. An awm awmin awm tir ila an buai buaiin lo buai ve se. An tanah hmelma leh tichhetu an tam em em a. Chung ang zawng zawngah te chuan mihringte hi a tichhetu leh a tiral thitu, a tiral kheltu ah tang lo turin kan insawm thar duh a. Hemi hun chhungah na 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 hi chuan an chungah ngilneihna, khawngaihna, zahngaihna leh hmangaihna lantira a humhalhtu ni theuh turin Zoram mipui zawng zawng te kan han insawm thar leh duh a ni e.